Germany rama school pakhata chuan thil theng makle rap thlak ang reng tak mai hi a awma chu police hotian lo en fi in chuti lai tak chuan hriat ngai lo hmeichhia lo langin skula thil thleng te dawhkana thisin kai nuai te le thil der rem rum te chu a rawn hmu a thil makle zual deuh mai chu building chhawng khatna banglo ka phut mai chu ani chu kwa tang chuan dawhkan te chu superhuman chakna hmanga tikuak ani ti hi a hriata chu nu chuan eng thil nge thleng ti hriat tomin tla lut ngal ani a chhungah chuan hmeichhe naupang te a hming Wendy hi a awma a workman ngai thla a lo biru hi a va hmu ani hmeichhia chuan in hmel hriat tirin Dr Stern sarkar hnuaiah psychiatrist thoklai mek hi ani a ani chuan naupang te chu hmun himah hruai a intiam ani kum engemaw zat a lo vei hnu chuan Wendy chu waitress hna thokin a damdawi chu zingtin a ei thina pasal te nei to in a pasal chu security guard larsa ani fapa pakhat an nei boka lim takin an omlai chuan sumlama harsatna neiin mortgage company atangin poisa thinna lekha alo ni chuwang chuan Wendy chuan an hotu hnena a hna thaw lai atanga din hmun sang zoka awm chu dil tumta ani tuk thron te an nei khama an chhungkwa nin thla zaw hnu chuan a hna thawna lama kal li in a thaw tur te a thaw zaw hnu chuan Wendy chu an hotu hnena chuan kalin kum thuma hnangai a thaw taw hnuah chuan tasang zawk beisin a vadil veta ani mahsela an hotu nu chuan a dilna chu lo hnawlin a hna chu thawngawr le zawla thatho le phur zawka thawkma saputa chumi hnu a hnasang zawka kai thei tur thu chu alo hrilh ani tichuan Wendy chu chance pe in ti tur a hma aya tam zawk bawlhhlawh paih thlengin a thawh tir ta a hriah hauh lovin chu Wendy pawh chuan poisa amamaw em awangin a thawh chhun zawm ve ta ani bawlhhlawh paihna hmuna awm lai chuan homeless mipa pakhat hian eitur a lo dila an hotu nu hriat loh chuan eitur tlem a zawng a lo pe a chupa chuan Wendy chu an zinga mi nih thu te a lo hrilh ani Wendy chuan hrithiam lovin atu sawi pawh a awi sak duh lova a hna chu thawhsan ta zawka tlai lama hawkawngah chuan motor dahna a mipa ho zu in chu a kal pela chuti lai chuan an zinga pakhat chuan Wendy chu tel ve turin a lo sawma mahse ani chuan thil ngai thlak lai chu ngai thlak chhun zawmin a kalsan ta zawk ani a kal lai mek chuan mipa pakhat hian a lam rut banin a bul hnaiah rawn thlen chuan zu in ho zinga mi kha mun ti in bek chuan a lo vua a hriat chhuah meuh chuan homeless pa eitur dil tu kha a lo ni chupa chuan in hmel hriat tirin America ani a thu te zawtin a damdawi ni tin a ei thin le thin lo te a zawt bawk ani chu thil Wendy an hriat chuan a damdawi ei zawng te lo hriat pui vek mai chu mak a ti hle mai America chuan ei taw lo turin thurawn a pe a chu chuan an mani a thil ti theina chu a ti chawl ani a ti Wendy chuan chupa chu a ti hle mai mahse America chuan thil danga hmin tum tawh lovin a takin a en chin tir ta ani lei atang chuan kawngah zuang thla in Wendy chu hlau thawk takin chupa chu nat le nat lo a vena America chu engmah na nei lo hian kawngah chuan a lo mu ani chuti lai tak chuan truck chak taka lo tlan chuan a rawn chil chhun zawma chu thil awang chuan emergency service lam chu phone ngalin hlau thawng takin a tlan haw ngal ani chung thil te wang chuan a tuk zirangah chuan Dr Star ni photo chuan a kal ngala ama erawh chu leia thil thleng chu hrilh chuang lovin amang lama superhuman ang ho thil ti theina a nei thu te a hrilh ani doctor chuan damdawi te dawt sang zawka eia chutiang harsatna chu a pumpel tur thu a lo hrilh bawk ani an inbiak zawh hnu chuan Wendy chu in lamah haw in inah chuan lehkha dang nasa zawka an leiba te thinna lehkha ani a tunah chuan an bati an rulh loh chuan an nei ro thil laksak mai tura warning na lehkha ani a nuna harsatna chu chuan rawn bel chhah sawin a ti theih zawng chu nasa zawka hna thawh a hna sang zawka in hlang kaiin hlawh sang zawk neia bate rulh ani nidanga hna a thawh a bawlhhlawh te a pai leh lai chuan America chu dam tak leh namia lo hian a bulah a rawn kal leh a Wendy chuan a thil ti theina chu mak a ti hle mai America chuan ti chhiat thei lo taksa a pu ni ti a hreta ani America chuan Wendy chu a damdawi te ei taw lo turin a rawn hrilh leh a chuta tang chuan in hre chhuakin super power a nei chu a in pum chho ta ani
Wendy chuan America thoron chu zombie tum chhota a amut ma chuan adam doi eitur zong po chu toilet a pai vekin a super power po chu engtin nge lo lan chhuah don ti chu nga tum ve ta zok ani ni tia lo vei chuan Wendy chu khosikin a ron thama a taksa chu nuam lo hle mai chu adam doi thla awang chuan din hun chu ron ti chawin a thil siam lai tia po chuan harsatna a to pha ani anna chu ron zwal zelin anat em wang chuan thir tei po chu harsalo takin a vasoi vek maya chu chuan sakna dang lam bik deuh taka nei ti chu a hriat thei ma se mi tin an ron hriat chhuah ma in tei chu closet a thuk ru in na chu thaw chhun zom le ta ani a hna ban hnu chuan chung zurui ho bawk chuan an lo chei buai le a Wendy chuan cancer turin a lo ti a ma se an zinga ho tu ber chuan lo ngai hua in a ron beita thut mai chutia lia bo tluk nu chuan Wendy chuan le thal le in bidangin an ron pui ma chuan olsam takin a lo hne ta ani a chan chu a hneknat em wang ani a chungmi a ho chu a chak em awang chuan a hne thei ta ani tuna chuan rin hel rual lovin a thil ti theina te chu a hreta a voi khatna tal Wendy chu zalen tak le a hma aya hlim zokin a khosa ve ta ani atuk zinga chuan ama dor tu te po chu tho thang thataka lo dorin ati tur te po chu phur takin ati a ma se be se lo takin an dora chuan doctor lo kalin therapy kal lo wanga lo thongin adom doite ai that lo chuan har sana lian tham jok ato a hlawani Wendy chuan thil soi chu tum le ring chuang mi alawin treatment te chu lak chhun zom alo in tiama doctor kir le hnu chuan Wendy chuan a hna chu thaw chhun zom le ta ani an ho tu nu chu lo kalin tre chha chu alo kenga ati chiat ani ringin a hlo atanga kat tur ani thu chu aron hril ani Wendy chuan thin rim takin chunu kor oma chuan thamin a choi kanga tre chha awanga ka hlo atanga kat ani don chuan inun na hian to arang ti na choi kang ta lo mai ani an ho tu nu chuan hlau takin office a chuan kirsan le ta a chung thel thlen zo nu chuan America biruk na huna chuan a power te hriat bel turin a vakala America chuan anma ni ang chu khovela hian mi engemaw zat anom thu alo hrit ani ma se sarkar lam thun deina chuan anma ni ang ho chu damdoi le psychiatric treatment mangin ti bawan tum thu te a hril boka atopa chuan America chuan thil dang i hriat du chuan therapy anma ni hoin an lakna thina chuan vakala va en turin a hrila chu hmuna chuan Wendy chu vakalin chu hmun chu lo in khar vek maya ngai tua chiang mang lovin lu la tur te chu an dapa thil pakhat hre chuakin super power nei te chuan thui takan zuang thei ti a hria a zuan chu atum chinta a be se ange yani po chuan sang tak zon theina lo nein in chhong chung bera chuan tukbera chuan zuang luta ani room chunga chuan an mani ang ho file rang rang dinara tho pui chin elmara record te chu a hmu ani ani po chuan super power chu nei ve ti ring hlelin a ina chuan a vakal chil ta a room a chuan a damdoi ei mai hmaba khi alo om cheu boka elmara chuan por lama na tho pui room an hmu thut chu a phu deuh zoka engti tura local nge ni ti an zot ngala Wendy chuan adam doi te e lo tura shilin chu adam doi e thin chuan an super power lo lan chhuah lo na tura an siam ani thu te a hril ani elmara chuan chu a thil soi chu om ang lo ti viau thoma sila ama chu comics bu a hero te ngai sang em tu ani awangin Wendy thu sei po chu apum jok ta ani pakhat lia chuan apa le nu shon nen chuan anin kara harsanna a wang ani boka anni chuan tun thleng maya engma na tho chhuah nei lo awangin an zil ve reng bok ani ani po chu tun thlenga hlomu mal ala nei lo awanga a chung te bula chiang po chu ani renga Wendy thu sei chu diklau chuan ama po chuan a theina chu a chung te bula chuan ti lana du wang ani ti chuan adam doi e thin po chu ti to patum ta a nidanga chuan Wendy po chu chakjok le confuse zokin a khosa chauta a an ho tu nu hne na kalin promotion be sei chuan a vakal le ani an bo satanga chan let na don ma hawin Wendy chuan confuse takin kaisan tirani wanga lom thu shilin a hna a po a in pek jok tur thu te a hril ngal ani nan tho zo nu chuan elmara bula chuan vakalin elmara chuan adam doi ei to lo tur thu te alo hrila a bulb ron ken po chu choi kangin a power mang chuan an entir vel ani
adam doite ei to lo nu atanga elmara chuan a super power te chu chhuakin karen alo pe chhuak thei ani ti te a hrita a ti chuan an pahnih chuan zan a kal chhuakin an chanchin te chu an soiduna an no pan lai atanga chung an theina te chu lo om ani to thu te soi chhawin ma se doctor star ni atanga treatment an dun nu atanga chuan an theina te chu lang chhuak to lovin an super power te po chu an theihil chhota ani elmara chuan an ma ni chu comics bua superhero ang deuh hian thilro pui tak ti tura duan lok an ni a ring ani engpo ni se Wendy ve thung chuan an sum tlak chamna chu chinfel a du hle a mi pahnih ATM atanga lo chhuak a hmuh chuan ani po chuan hon ve avatuma ATM a pet chu a chheta vek mai a chhunga poisa zong zong chu la chhuakin barul nan chuan hmana tumta ani elmara chu a poisa te chu hmanpuiah sawmin night club ate an kala chutia an hlim lai tak chuan Wendy chuan misual hawin hmeichhe pakhat an lo ti buai lai hi hmuh in chung misual ho chu mi zing atang chuan kauhrangin mun falan khen hnu chuan Wendy chuan khoi chhun zawm ngalin a chakna hmang chuan chung ho chu a soisa hlawm ani an zinga pakhat chuan hnunglam atanga rawn be tum lai tak chuan elmara chuan a power hmangin lo ti tlu ve bawk ani chu thilawang chuan Wendy chuan lawmthu hrilin an pahnih chuan an hawl ta a in lamah chuan Wendy pasal chu a lo mu hila a har ve le chuan an barut na tura a sum lo hun chu a pe ani ti chuan chu zan chu an nupa chuan hlim takin an hmang dun ta ani atuka chuan an fapa in khel lam tura vakal chuan kala chu naupang tangin an lo ti buaia an zinga lian ber chu a pan chuan chu pa chuan lo nui so in ma se kut thlak lawin an cycle chu har sa ti mia lawin a hme som sak vek ta ni kala po chu anu theina wang chuan lom hle mai an bati an pek hnu chuan an pula po chuan tuite da khatin an chhungkwa chuan in ti hlemte an riluk ve a klapa Wendy in a soi sakpa khan police ne na complain te lo the lutin meiche pakhat chak tak mai min soi sa ti in a lo zol kawani police ho chuan fiam thu emoti in ma se an ho tu local chuan chu case chu aman ron la ka tumta a expert kawin chu chu doctor star ni kha ani doctor chuan ama be tunu chu chiang zokin a zo chawa chuti lai tak chuan Wendy chuan elmara chu hruain America a hmu puya America ma chuan elmara chuan a theina chu han shaw velin America tomna hmun po chu ati enga an pathum ba ka chuan midang po an mani angan la om thu America chuan a sueni ma si an vain psychiatric clinic lama mir sha theilawin anom thote a soibuka chung thila sha chuan elmara chuan chan chhoa an chakna te chu khovel hmu in le an theina te chu mi ten cheve se adu ani America chuan chu thil tha ani ringlem lawa a chan chu chung ho omna chu ven him vek di in an shat chhuah lo chuan sarkar lamin an mani chu manan tum ve nge yang ti na lo hnial ani ma se Wendy chuan elmara chu ron support ve in chung ho chuan zalen taka om ve chu an phulo ma lo ti ve bawk ani American an ngai dan te an thlak don lo ti a shat chuan an zinga tel ve a pui ve mai chu tha atita a clinic lam chu an pana kara an chuan lai chuan elmara chuan angkor hak tur siam te chu ron phor chhuakin superhero thuamang an mani hak cheu tur chu alo kinga America chuan have du lovin Wendy po chuan samlem sen chau chu a hmel thup na chuan lo man sak ve ani clinic an vathlen chuan America le elmara te chuan phone alo ngakin Wendy chuan security guard chu avabia a chupa chuan heta lut tura ti bi ka chau lo chu tuma an lut theilo tur thu alo shilani ma se Wendy chuan a chiat lo na hmang te chuan an thlem vela khonge bathroom a om ti ten an zot velani chupa chuan hruai tum lai tak chuan engma shilawin a chakna chuan a titluta der maya duct tape mang chuan a phar beta ni an buaina pakhat chu an chingfel ta thil dang an ti le tur chu security camera ti top le chu ani a chu po chu elmara chuan a electric power chak tak mai chuan ati top ve le ta ani tuna chuan defense system lam chuan thezauta an pathum chuan chung hawan mani ang chu an zong tan ta ani chuti lai chuan security guard chu ron harin an phuar bet chung po chuan alarm chu ti rek tumin ron bei chia mai tranpui tu tur chu kau theita Wendy le midang te chuan midang chu an lo zon chhun zom ve mek lai chuan police officer pakhat lo kalin silain ron tina
in petura ti lai chuan Wendy chuan dokan chu police officer lama chuan anur pheiwak maya chuwang chuan silai chu ron kapin America chu futa ani ma se silai mu chuan engtin ma atina theilawa alarm chu ron ri in an pathum chuan tlan chuan tumta ani police ho chuan lo hual manin silai ka mai theanin ringa chuti lai tak chuan ro na satak lo sorin elmara chuan remchang la in a electric power le ruwa tui mang chuan police ho chu engma shilawin atitlu theita ani atopa chuan an pathum chuan man lawin tlan chuak theita a Wendy chu hlau thongin car chu ti ding turin ati a chan chu current shock na wang khan police ho chu an thi a hlawani America po chuan poisamia lawa electric power elmaran ron manawang chuan hauvi a ngai to lok lawa an chakate man thut an chin chuan midang an tina theya an chungte ngei pon an torpha theiani ani ngei po chuan anupui le afanu poin an lo torpha to thote asoya chung thilan soita ka chuan America chu kalkyangin film khur turin an cha zui boka ama anga ti solve lo turin an du ani elmara chuan poisa lawin apowar te mang chuan ti tur neina in sia a Wendy po chu in thiam lawin athil ti tum po chu kalsanin chung te hne na kirle ta a party te anin lama huai hotin an thenom te an som ve a chumini chu hlim takin an mang hauta ani elmara ero chuan apowar te chu man chhun jom zel tumin American ati top sakatumang ti po hlaudil ru a ti chuan thil engemaw ti tumta doctor bula chuan kalin therapy polak chhun jom le a treatment polak chhun jom atu thote ashilani doctor bula chuan therapy aron lak le ma in thil du omlo tak mai a thlenga chu homeless pakhat hian treatment lak chu top turin lo shilani chu thu doctor in lo sha chuan tunge ti in zota elmara chuan changin a omna te po ashil ngal bokani a hnuwa chuan silai keng agent ho chuan elmara birduk na an wazong mu a tlan chhuatum ma se man ma in clinic lama an shwaita ani Wendy tlama chuan chung thil thleng chu engma shilawin an chung kwa chuan hlim takin hun an lo manga chuti lai chuan elmara chu a superhero suit nen chuan Wendy biak tum chuan a bakala do chilin America chu man ani a an ma ni po chu man mai tur mabak an ni thote avashilani ma se an him theina tur om chu ama puya apowar te manga an chandon chuan tuman an man theilo tur thu ashil bokani Wendy chuan du lawin tuma ti na ta du to lo thote an chung kwa din hun hla oma din tira du lo thote chu alo suya chu chan na chuan elmara chu tilung oi lo hle mai a chak na chu tuma ti boy lawin mana tumta ani anin biak zo hnu chuan Wendy pasal lar sa chuan tungi abiaka engia du ti azota ani po chu in thobwai lawin thil zong chu aumzia ashil tavek mai ani chakna powara nei zong tele ama ngei poina shila chuwang chuan psychiatrist te po in rilru lama chian lona anei ti in damdoi alan chhuar lona an ei tir thin thote po ashil vekani lar sa chuan oi lawin adam doite ei lo wanga chiang lo zo ka ngai tlat thunga doctor kol tum lai tak chuan Wendy chuan lo dangin room le lama chuan the pheita ani lar sa chuan ban chu tina in a in leng te zong po chu chung thil thlenga wang chuan shil hai takin an oma an fapa chu pa bula kalin anu chu aron hau ve ani Wendy chuan thil ti chu hre chuakin enge ti don po hre chong lawin pon lama chuan tlan chuaka a om dan te angai tuat hnu chuan elmara chu va biaka tumta ani elmara point in lama omin apa chuan aron bia a fapa omze omlo taka khosa chu aning to sia te suin engma ti atum lo thote comics boy ringot ingai tu a ati chuan elmara chuan kanu thi atangin ipuina kamamu a chuan hnekin nang chuan suisena le be sina chaumin pe a engi kamamu poi shelo ti in apa chu in thiap lawin ngaidam te adila in rem li a an hani kwale hnu chuan elmara chuan angai huana thilnung chu ron chuakin apowar mang chuan apa chu asok ta thut mai ani chuti lai tak chuan Wendy po chu ron thlengin elmara thil ti chu rap thlaka ti hle maya elmara ero chuan poisa lo takin an pahnih chuan mi special an ni a an pahnih a an ti tur an ti dun chuan midang po din hmun tha zoka an din tir theiang alo ti ani Wendy chuan du lawin ama ro puina turatan le midang te laka aro puina turatan manatum ti asia a
kala tum chuan elmara chuan lo manin a electric power hmang chuan engmah hrilawin shock ve ta ani Wendy lo har chuan phuar be ani a bula doctor chu lo omin tal chhuah lo tum chia mai a chan chu doctor chuan ani na tak tak lan chhuah tir do lawa na thok thin ani ti a hriat wang ani doctor chuan ini na atangin hum che ka tum mai chawani alo ti a tet laia thil thleng high school a kal laia anu nen principal room an om dun lain principal in class a wangmen angai thlak awangin a ho lai te school no pang zong zong chuan school rules an zom turani ti a lo hawin a hremna na wangmen po chu alak saka Wendy chu thin rimin a chakna ron chuak chawin principal lama chuan dawhkan chu nem tawak mai ani bang chop chuan nor chuak tamaya chung thil te hriat chhuat chuan Wendy chu inthiam lo hle mai doctor chuan midang te tinat lo nan engkol angai thu te alo hril ve boka ama ta na hla om ba ka midang te tan po hla om ti te hre chhuakin thazoka clinic lama chu arem te ta ani a hnuah chuan doctor chuan larsa chu bia in an din hmun te chu alo soipuya ti hian a hin zawk ri thu te a hril ani ni te alo ral zel hnu chuan Wendy po chu damdawi chuan hne chho ta hle maya tun tumah chuan a damdawi chu thul hauh lovin ala chho le ta ani zana lo ni chuan nurse ten damdawi an lo pek chu alo nghaka mahse nurse aya elmara chu lo langin awak mena te laia ngai thlak thin ngei mai chu pe in ani na chu apom saka chhuak zalen turin ron hril ani chu du lovin chanpui tu a awa elmara chuan kalbo pa in intika emo chuan minlama mo thawang ti na hril chhun zawmani a hnu lawka chuan khawpui pumpui chu current san lo tuka wangin a thim vek maya chuti lai chuan larsa le kala te po chu ina omin tu emo hian kungkhar aron kika elmara chu lo ni in larsan tungya ni ti a hriat chhuah chuan kalbo turin ati a hnek tlutop mai ani in beng dai tura ti in katibuai to lawang cheu ti pa in a ban pharin kai tho tur chuan anin ti a clinic lama ve thung chuan power lam chian lo wangin an kongkhar ring kalna te po chu in hong vek mai tang te po chu tlan chhuat tumin an pheta nuai maya Wendy po chu chung de hlo thon oma an omang ti hlawin chu hmun chu chhuah san lo tum ve mek bokani doctor le guard te chu ron langin kir le turin an ron hrila chu do lovin security guard in man le tumma chuan medic kha ron langin chan tumin security guard chu ron vuthlata ani doctor in security guard silai chu la in Wendy chu tin pa chuan pui atum thu te a hril boka doctor in silai an hme per chuan Wendy kap lo chuan medica jok chu alawin du a kap ta ani tuna chuan damdawi te wang chuan medica po chuan powar nei to lova na takin in hliam ve ta ani Wendy chuan thinrim takin doctor chu hnek thlu a mahse medica tan chuan tlai hman ta a thi ma chuan Wendy hne na chuan ani na chu tilanga khobel chu thudik hril turin ati a America thi nu chuan Wendy chu in lama tlan ho in kala bula chuan elmara lo thua chu a fapa toys mang chuan elmara chuan a power electric magin lo tan tir ti a hre thei hala elmara chu zotin enge du in nei ati a elmara chuan sense pe in ama zui tur le an power mang chuan khobel an du dana tidang lam turin a somani chu a somna chu du lovin beile te tuma ma se a power chu alo la nei let tlat lo elmara chuan ol sam takin a power mang chuan a bula chuan sok tuta ni chuta chuan a pasal po lo tan tirin electric wire mang chuan a chhuat thei lo nan lo control ani chuti chung chuan rubber glove chu electric laka anin ven na tur le kala chan theina turin a lo pi a puina wanga lom thu hril pa in elmara chuan a beilet le ta a power po tlemin a lo kir le ta ti hriat thei a thei top chuin an beile a tukver atanga tlo chhuakin pula chuan elmara chu tla chhuak ta ani a taksa a electric chak tak mang chuan amali ama chu kumkhua tan a in soklom ta ani Wendy po chuan chung te chu a chan thei ta ma sia power nen chuan cheng dun thei an ni si lo an lakata ombori ngai thu te shilin ama angzun chhuat te chu ngai thu te a shila kala le lar support chuan chu thutlok na chu an pom sak beta ani Wendy kalbo hu reilo te a chuan ejen ho po chu lo thlengin elmara ruang chau chu an hmu chhun ani ni tia lo liam zela Wendy in chhum lo chatlawa an mani angor taka zon tak zela chuan engamoza chu chan chuakin
an nih na te chu tha zawnga ti lang turin leh a tim thar te nen chuan chawl lovin midang pawh zalian zawk a an chang tian hman ve theih nan an zun chhun zawm zel bawk ani.